Serchhip naupang update hi vanga lo entu zawng zawng te kha in beisei angin hmu dawn chuang lo tih kha ka sawi phawt dawn. YouTube hi chanchin thar chhuahna maw kan ti zo vek tawh. Chanchin thar kan hriat apiang hi kan vawm khawm ve bawk a. Hey, nang kha, ka hrilh ang che. Tunah chuan chanchin thar tak tak, official taka chanchin thar i lo en phawt teh ang. Naupang kut thlak tuartu chhungte chuan he thil thleng hi naupang engmah hre lo thil tih satliah mai mai angin lang mah se sualna thuk takah an ngai tih sawiin. A va han rap thlak em ve mawle. Naupang engmah hre lo thil tih satliah mai mai tih tawngkam kha khawi tang lo chhuak nge? Naupang engmah hre loin a thil a lo tih pawh ni loin thil tih satliah tih tawngkam kher kha a ngeiawm lutuk. A lehlamah chuan a tuartute hian tawngkam mawi hnai ngaihthlak nuam tur te kha an thlang a ni ve mahna, en zel phawt ang. Danin hremna pe ngei se an duh thu an sawi a, hemi chungchangah CWC leh Serchhip Police lam ten theihtawp chhuah a thil sual titu man chhuah kawnga hma an lak vat avangin lawmthu an sawi a, MHEP Sub Headquarters Serchhip pawhin he thil thleng an demna te hian an thla a ti muang hle tih an sawi. An nau chu an chenna veng atanga hmun fianrial kilometre khat dawn laia hla ah hruai falin nikhaw hre lova siam a ni a, darkar thum lai mai diriam taka an sawi sa khana an tiin. Ekhai, a van rap thlak em em ve mawle. Khatiang tak khan kem khatah an hruai na a, nikhaw hre lovin an sawi sa tih kha ka lo hre ve reng reng hleinem. Nge nia midang ho hianin an channel ah hian an lo dah leh tawh pawh ni mai thei a, ka en ve ngai vak lo va, kan hre thar ve hluai nih chu. A rul let nan engmah man an ti lo tih an sawi a, kan fanu hi a fel lo tih kan hria. Mahse heti taka sawi sak a, ni khaw hre lo em em a insiam nan chuan thutling kan hmu lo va, kan na tak zet a ni an ti. He thil thlenga a titu hi kum tling lo a ni tih an hria a, dan anga hremna pek ngei an duhin an phut tih an sawi a, hetiang em em a nunrawnna thil tih hi Tu chungah mah thleng tawh lo se an duh thu leh rorelna dik an hmuh theih nan hmalak zel an tum tih an sawi a, hemi kawngah hian Mizoram mipui leh NGO hrang hrang te tawiawmna an ngen bawk a ni. Awle kha zawng kha update ka rawn tih rawn theih chu nia. Awle 23 a mi nilai ni mi kha ni vangin a la thar lam viau chu ka ti a. He thil hi sawi mamin sawi mawi te chuan tum ve viau thin te pawh an awm a ni maithei. Mahse ni khawkhel lova insiam te, darkar thum chhung insawi sak tih te kha a dik tak tak a nih chuan thil thleng pangai leh thil pal liam mai mai chi a ni dawn em mawni le ka ti. Kum la tling lovah pawh khatiang tih duhna thinlung a nei ni ngai chuan a thinlungah hmangaihna te, duhsakna te, laingatna te, mite khawngaih theihna te tuhsak a ni lo tawp tihna a ni. Chutiang thinlung chu an lo pian chhuah hian an pian chhuahpui nghal bik lova, sikula te, biakina te theih tawpin zirtirtuten an zirtir ve thin. Mahse chu pawh chu la tawk mai lo, nu leh pa te, chhungkua te, nitin zantina an bula mua chuan eipui thin te an pawimawh em em a ni. Kan fate hian eng en en thin a, eng en hmuh thin tih hi kan zirchian peih a ngai ta. He kutthlaktu naupang hian hetiang tih duna thinlung nei thei tur hian hemi a thinlung a sual kha engin nge vulh lian tih kha kan zirchian a ngai a ni. Khatiang ang ti tur khan engin nge motivate ti kha kan hriat a va pawimawh em? Chuti lai chuan a hremna pek thu lai erawh chuan kan lo hmanhmawh a, kan lo tur sek pawh that rualin court ah emaw a roreltuten an ngaihtuah mek te pawh ni thei a, dawhthei taka lo nghah a, a khat tawk a lo pam a, engtin nge hman lak zel tih hriat tum a lo chhut nawn leh thin erawh chu a tha ve tho mai. Amah erawh chu mak ka ti em em mai chu tun tumah hian ka rawn ti lang vek duh lem lo va, kha naupang a Instagram account nge a khawi account nge ka hre lo, an va inbox na te, an va text na te, an inchhan let na te tiin amah ngei ngei pawh a story a update a, a lan dan mai zir zu chung tia a rawn in post dan zawng zawng te ka han en khan. Kha ka thil hmuh zawng zawng kha dawt leh siam chawp a ni lo va, thudik a ni bawk si nih chuan he naupang hi Engtin nge a chet lat dan eng nge tih thin? Phone hi a khawih hian engtin nge a in post thin? A account chu eng nge? Tiin an enpui lo tih a hriat theih. Nu leh pa ten kan phone hi hman thiam a ngai khawp mai. Kan fate hi engtiang in nge an in post thin? Keimahni min lo block keuh a nih pawn nu leh pa te hian fake account hmanga kan fate hi va chhui te pawh hi tha khawp mai. Tunlai naupang chu an fing ve tawh a, an nu leh pa te an thil post hmu duh a an duh loh te chu an lo block ve keuh zel bawk si. Patling pui pui, nutling pui pui, aw aw nangmah ang te kha lo harh chhuak ang che. Fake account hmanga mi sawi sel a comment chhe pui pui pek nana hmang lo hian fake account hi tangkai zawng te pawh hian hman dan te hi a awm ve tho a ni tih kha kan hriat angai ni chu. I fanu i fapa in phone a khawih nuap nuap a, enge a thil post thin leh enge a tih thin i hmu thei bawk si lo nih chuan a block che pawh ni mai thei. Chumi lak atang chuan i fin khalh thiam te pawh a ngai ve a ni. Khawvel changkanna ah hian i changkan tel ve lo chuan i fate hian an bum an bum mai ang che. A tawp ber atana ka sawi duh chu tunah pawh hian ka source rawn lakna hi LPS channel a ni a, hetiang ang thupui mite nan ngaihven hi chu video tawi te a cut a, a thupuiah hian mite en chak tur a dah a, YouTube ah te pawh an channel ah te pawh hian dah ve awm hi ka ti a, sap ho news channel thenkhat te hi chu mipui te nan ngaihven tur tawi te hi tikhan an rawn upload keuh a, khami kan en duh tak kha kan va en mai thin. Chutiang chuan han buaipuiin han ti ve peih deuh silang chuan mipuite hian chanchin thar rintlak leh tlema belhchian dawl deuh te pawh hi kan hmu tam ve deuh mahna. Chanchin thar rintlak ni lem lo viral post huk huk lo react a lo post daka lo tih ching youtuber tam tak min sawisel lai hian anmahni zawk hian chanchin thar rintlak leh belhchian tlak chhawp chhuah kawngah hian tan an lak chuan si lo chuan insawisel ringawt hian kan nunphung kan hemi kan khawsak ho na hi a siam tha dawn chuang lo tih hi ka vei ve em em mai ni. Mi kan sawisel dawn a nih chuan a siam thatna hi kan kawhhmuh tel tur a ni a, a ni lo pawn a siam thatna hi kan chhawp chhuak tel ngei ngei tur a ni. Chuti ni lova insawisel ringawt ah chuan inhuatna a thleng thin. A a zawng zawng chu tih vek sen a ni awm lo ve. Keini pawn kan ti ve tho lawm, zantin zingtin chanchin thar kan puang alawm an ti mai thei. Mahse zantin zingtin an chanchin thar puan kha kan ngaithla chak vek chuang lo. Khang chanchin thar an puan zingah khan topic pahnihkhat mipui tena an ngaihven leh an hriat zak tur kha a tel thin a ni. Kha topic tak maia kha la chhuakin ka tawiin anmahni vekin anmahni atang khan han pe chhuakin tikhan han ti bung hrangin emaw a tawi te ang khan rawn ti chhuak leh thin ta se nun chuanin anmahni ah pawh khan en a hlawng a tikhan hmasawnna a lo awm leh zual dawn a ni. Ka sawi chin kha thiam thei em aw? Midangin an lo cut sak ni loin anmahni khan a cut sa kha siam chawp se an channel ah vek khan han post chhawng leh thin ta se chanchin thar pakhat ah ringawt pawh khan a lak chhuah tur kha mipui te nah hi chuan an ngaihven deuh ang a tih tur kha lak chhuah tur kha a awm teuh thei dawn a nih chu. Sap ho nge nge hian tiang hian lo ching thin a, channel tam tak ka en thinah chuan khatiang tawi te te minute hnih khat lek lek chanchin thar ni si, hemi an chanchin thar puan pangngai a mi an cut chhuah leh tawh tih hriat tak mai, anmahni vekin an pek chhuah ni bawk si hi en tur hi tam thei em em mai a. Tunlaiah chuan reels te kan ti a, a tawi apiang hi kan lawm tawh a ni. Palian deuh ni a ngai tawh lo tunlaiah chuan a tawi te te hi kan lawm tawh zawk. Video pawh tawi te a ni tur ang ni nghal zung zung, thusawiah pawh thusawi tawi thiam khatiang zel kha ni tawh. Tuna ka video in lo en lai pawh hi ka tawng rei tawh ka sawi tam tawh tiin thenkhat chin phun leh hman ang chu, a chhan chu a tawi hi kan lawm zel alawm. Awle kan duh tawk phawt anga khati chin kha tun atana kan sawi thei chu ni se, inhlan thei kan awm em aw, comment lamah khan kan lo sawi mai dawn nia.